Mania QR code siam dan kan clear ho dan ani masabera chuan QR code siam tur chuan Google Chrome a kan lutanga search ti a hian QR code generator ti kan type don ani QR code generator ti kan type anga kan search anga chuan tian alo lang ta QR code generator ti chung bera hianin kan click lenga chuan tian alo lang ta free text ti te URL ti te le contact phone ti te SMS chi sang sang ti khan siam na tur khom ta contact big a kan siam anga name ti a hianin kan ming te kan chunga ti khan kan ming te kan chunga ti khan email vel chu ti khan kan email te ka kan chulu tanga phone number te ka ti khanin kan phone number te ka kan chulu tanga ti khan hetian hei chi sang sang dalu tur khalom ta post code ti vel te city region ti vel te country ti vel te om ta khami kan fill up zovek to nu khan hnuaiah hian hei kan muang hian save ti om ta save ti om ta tilai hianin hemi asir a hianin click taila ti hian save du dana size aka lo om thluta tan kan du ber hanin kan select to nu khanin save ti hianin kan click don ani ton file name a khan kan chin chia all theina tur khanin kan chin chianga ti chon save kan tinga kanin download ta ni chuan hemi QR code kan sim hian QR code scanner kha kan nei ve ngai ani ti kha masain kan hriat atul ani chuan in ti khan alo download zo ta chuan heta QR code scanner kan nei na tang hin kan lut chinanga chuan ka scan chin don ta ni china kan save kha minga ti khan ka save ta hemi hi ni ta kan scan chin don ta ni ti hian tian ka china ka fill up ang khan fill up ang zong kha lo lang ta ni tam tak hnoilama fill up turam kan fill up lo wang khan lang kim lo ta kan fill up vek chuan in lang don ti na ni kha QR code awesome taka siam dan ani